Kususu Sefji ziaktu Rengpui Guite then thumna Melissa's POV Hlauthawng reng reng a hun hman hi ngai a nei lo har teh zawng a nih hi. Hlim takin nui ve nasa em em thin mah ila rilruah ka nu engtik hun pawha min kalsan thei a awm tih hriat reng chuan thla a muang tluan tling thei lo. Ka bulah Rodo awm lo tih ka hriat ngat phei chuan ka hlauhthawnna hi a zual thin. Zanhnih lai chu nasa taka a buai thin ang khan a buai lo ve a, kan unau pawhin kan lawm viau nghe nghe. Zanin pawh tha pangai taka zan kan hman mai ka ring a, chu chu ka duh dan a ni. A chhan chu ka bulah Rodo awm lo va, Ibrahim awm mah se Rodo ang tak takin ka pawh ve si lo va, keimah zawk hi ka hlauhthawn luatah ka chet buai leh mai ka hlau a ni. Hun tha zawk a thlen chhoh zel beisei laiin ka duh loh leh ka hlauhthawn em em thil a rawn thleng leh ta. Ka nu chu a hma zawng aiin a buai ta zawk a, a thaw hah a. Oxygen pek a ngaih mai bakah Jackson pe turin doctor te chuan a vein an hmu thei tlat lo mai a. A tirah chuan a dik chhoh mai beiseiin hlauhthawnna em em ka nei lova, mahse rei telh telh a, a na tuar thawm nen chuan min ti mang ang tak zet tawh a. Ka bul mai a awm Ibrahim lam ka ngaihtuah hman tawh lo. Ka u chu hmanhmawh taka call in thil awm dan nasa taka tap chungin ka va hrilh a. Ibrahim chu pindanah rawn lut vatin min rawn buaipui nghal a. In pawn lamah boruak hip turin min hruai chhuak a. A awm nghengin ka thu a. Tha reng reng nei lo ang maiin ka inhria a ni. Ani chuan ka awm dan hrethiam tih hriat takin ka samah a chul a. Rodoan a tih thin dan ang chiahin a ti ve a. Heta ka awm ve chhung chuan Rodo ko buai tawh suh aw, aw dam takin a ti a. Ka ham haih vek a, aw khur lek lek chuan ka lo ti ve sap a. Ka thiam lo a ni. In nufa awmpui turin ka lo kal a, ka pindan a tawm reng tur ka ni lo hrim hrim a, a tih chuan thei leh thei lovin ka lo nui a. I tha deuh tawh em? a rawn tih chuan ka hnaih rei mah mah a ti ang tih hlauhthawnna chu ka nei nghal vat a. Aw, ka tha tiin thut that ka tum a, ani chuan min rawn kuah nghet sauh mai. A pawi lo, tikhan awm rawh. I hlauhthawnna a reh hma chuan awm reng mai rawh a tih chuan a hmel enin ka dak chho va. I thlamuan phah a ni ve hlauh chuan min lo nih zeuh pah chuan a rawn ti leh a. Lalpa leh, enge ka ngaihtuahna awm hi ka hrethiam lo. A hmel tha tih chu hai rual a ni lo va. Mahse zan ina a awm dan te nen zawng zawng hian engtin maw ni tak keimah hian thawk a awm a ni. Ka hmuh tirh lama chim awm leh ngeiawm tak taka a awm dan thin ang kha tuna a awm dan lena tehkhin chuan a inhmeh lo zawk hial a ni. Ni e, hetia duat taka min kuah leh a tawngkam zei taka min hnem hi a awm dan ka hmuh ve tawh a, a inhmeh loh ber a ni hial ang. Thu tha thei tur chuan chakna chu ka nei tawh ngei alawm. Mahse a awm a bei chunga thlamuang taka a tawng ri ngaithla leh tur hian ka tan hun tha a inher chhuak leh angem ka hre tawh si lo. Chuvan chuan ka taksa chu a nihna aiin ka dah zui a, ka maimi chhing a. A awri pa tak chu ka ngaithla ta reng. Engvanga nuam ti em em nge maw ka nih le? Chu chhanna chu keipawn ka nei lo. Mahse chiang takin he thil hi ka sawi ngam a ni. Kei nuam ka tih ang hian khawvel hmeichhe tam zawk hian he Ibrahim awma thlamuang taka bei hi nuam an ti ve ngei ang. Rodo hi hmuh leh in beisei em? Kan ngawih reng hnu a ti a. Umm, nitin ka beisei a, zan tin tawngtaina ka dil ziah thin tiin ka chhang a. I tawngtaina chu chhanin a awm a nih chu a lo ti sup a. Ni e, chhan lo atan chuan ka dil zing bawk em a ni ka tih chuan a nui hak ri ka hria a. I chanchin a sawi nasa thin lutuk alawm. Ani chuan i huat tur thu a sawi thin a, unau in ni tih a sawi tel ngai si lo va, a first love turah ka lo ngai tawp zel che a a tih chuan ka nui a. Nia, a chan chuan ka haw thin ngei alawm. University ka zawm theih loh ngat phei kha chuan ka haw leh zual a. Engtin nge khatiang anga nasa a tawrhna paltlang tur khan keimah chauha min dah theih tiin zawhna hi ka inzawt fo thin a ka tih chuan mahni inkhawngaihna avangin ka mittui a lo tling leh hman a, ka mittui tla hma thin lutuk hi chu aw. Ka insut deuh hrai atang chuan Ibrahim chuan a hrethiam a ni ngei ang. Khawi maw tiin ka lu chu a lam hawi tur chuan a kuai her deuh va. Ai, ka tha, ka tha e tiin ka lo tang tung mai. A nih leh le, i duh chen chen ti khan i awm thei a nia a ti ve leh mai bawk. I lungphuri ka hre thei ka tih chuan a nui a. A rang em? a ti a. Aw, a pangai ai chuan a rangin ka hria ka tih chuan a nui uar sauh va. Ka lu chu kanin a ni chu en ha pahin, Enge i nuih vak a? ka ti a. Enge lungphu pangai chu ka hre chak deuh va, mipa lungphu ri i vawikhat hriatna em ni? min fiam tih hriat tak chuan a rawn ti a, a nui mawi tak zet. Aw, hetiang anga hnaih a, ka mipa awmpui chu Rodo leh ka pa chauh an ni a ka ti ve mai a. Chuan tunah chuan keimah ka tel ta a, a mit siai zauh pah hian a ti a, a va han zei tak. Aw tih mai bak sawi tur ka hre lo. Ani chuan ka dar a, min rawn kuahin ka lu ah chuan a fawp zeuh a. I duhawm tak zet Melissa. Aw Lalpa, ka hmai a sa hut hut thei. Lisa, i nu chu a muhil ṭan mek e. Hnung lam aṭanga ṭawng thawm ka hriat chuan khawvel dang daih a, cham ta veng veng ah ka inngai mek tih ka inhre chhuak zawk a. Ka lang Ibrahim tiin ka tho nalh a. Ka nu pindan lam ka pan phei ta nghal a, ka lai hu maiin ka hria. Pindan chhunga ka luh chuan ka nu chu lo muhil a, a thlamuan hmel tak zet. Mahse, a taksa inthlak danglam chak zia chu hai rual a ni lo va. A hmaa nu lian tak ni thin kha cancer natna in a han sawp meuh chuan a vun zur tak te chu ruh khuhtu atan an awm ve chang chang ang chauh a ni tawhin ka hria. Han chawl hahdam la, zanin chu i nu hian awmpui a mamawh ang, ka lo awmpui ange, Ibrahim chuan rawn luh pah chuan a rawn ti a. A ngai lo reng reng, keimah ka awm zawk ang tiin ka lo chhang vat. Tunah rih chuan ka kalsan thei lo che u, Rodo ka hmachhawn duh miah lo ania a ti deuh tlat mai a. Chawlh i neih hun lai hi remchangah la la, mu hahdam zawk rawh Ibrahim ka ti ve chang chang thung. Ka thei lo ka tih tawh kha tih pahin a nui suk a. Aw le, a nih leh kan pahnihin kan awmpui dawn nia. I duh chuan sofa ah pawh sawn i mu thei reng a nia ka ti ta nge nge. Min ngainawi viau teh suh. Luhlul chhuah lo phei la chuan i pindanah i mu hle hle ang a, keiin i nu ka lo awmpui ang a. Ka mu miah dawn lo a nia a tih chuan ka nui a. A nih leh le, inhnial tawh lo vang ka ti ta ngawt mai. Tihian doctor leh nurse te hian an menpui reng tihna em ni? Nurse en pahin a ti a. Aw, an inmen chhuak char char thin a tiin ka lo chhang vat a. A that chu Istanbul lama insawn a rem a nih phei chuan engkim a awlsam zawk ngei ang, ngaihtuah muk hmel tak hian a ti a. Elmas chhungkua kan tibuai nasa hle che u ni, ka ti hap mai a. Chutiang sawi suh. Rodo chhungkua chu kan chhungkua an ni ve tho alawm, ka rin loh tak hian a ti a. Rodo hian kan chungchang engmah a sawi ngai lo vem ni ka tih chuan a sawi ngai thu a sawi a. A hma khan min hrilh tawh nain tuna ka zawhna hi chu keimah lam ni lovin chhungkaw lam a ni ber zawk a. Ka nu leh pa vanga a tawrhna te a sawi em? ka ti sap a. Umm, mahse amah berin a ngaihdam chuan keinin kan lo ngaihdam ve kher turin kan chungah engmah an ti ve hleinem a lo ti awlsam et mai. A tir kha chuan nang pawhin min haw deuh chuan ka hria ka han ti leh a. Ah, nia, dik tak chuan a first love hi maw ka tih che ka tih kha. Rodo tan hmeichhe tha tak ka hualsak a, tlang takin a ti a. Chuti maw? Engati nge chu chu ka hriat ve lo va, ka han ti hluai mai a. Dam lo bulah ka awm tih ka hre chhuak zawk a. Ui, tih palh, ka lo phur leh hluai zel, ka ti sap a. Ka pa hian innei turin a duh tawh a, a ti leh zel a. Engtikah nge an inhual mek tihna maw? Phur em em hian ka ti a. Ni lo ve, Inhualna awm lovin inneih tir an tum a ni awm e. I nu hi Istanbul lamah kan sawn phei hnuah an tih mai ka ring. Lalpa leh Rodo hian engmah min hrilh ve lova ka lo ti hlak a. Ka phur rualin ka ti tau rilru deuh a. Lungai suh, kan la nawr lui dawn chauh alawm. E, thil pakhat a tih chuan enge ka lo ti vat a. Buaina neuh neuh awm vang hian ka pain i nihna dik tak a hre lo tiraw a ti a. Aw, Rodo chuan min rawn tlawh thut a nih chuan a nurse anga awm turin min hrilh a ka ti ve mai a. Chu aia tha zawk chu tih dan ka hre mai thei, thutak hmel fe chuan a ti a. Engtin maw? En ran chung hian ka lo ti ve a. Rodo thian tha ber angin i awm ang a, a nu enkawl sak tu ah ka pa pawn a ngaina ngei ang che a tih chuan chu chu eng atan nge ka tih kher a ngaih ka lo ti a. Rodo nupui neihna kawngah a tih laiin Aw, tih theih ka nei dawn em ni? ka lo ti halh a. Umm, i u hian i thu chu a ngaipawimawh ber ngei ang, a ti ta. Ibrahim Elmas POV Hun hlimawm tak hmang chu ka ni lo. Mahse engkim mai chu a danglam ngawih ngawih mai a ni. Ka awm dan, ka ke pen tin reng mai chu tihsual hlau takin ka fimkhur em em a. Kei hi ka zam tihna em ni le tiin ka enzawt a, a ni theiin ka hre bawk si lo. Ka awm nghengin ka bul hnai setah a thu a, a thakhur a reh telh telh tih ka hriat te khan ka thlamuan ve thei nia inngaiin ka inchhuang rilru ve hle a ni. A nun dan leh a hun kal tawh tlem a zawng min hrilh a, keimah anga Lal inang maia ropuia cheng a ni ve lo nain Lal fanu ang maia rilru thianghlim pu a ni thung a. A nu leh pa te chu Rodo nu leh pa an nih chhung chuan an fanu hi Lal fanu enkawl dan dik taka an enkawl theih ka ring ngai lo. Mahse, amah ah Lal fanu nihna ang maia duhawm a pai tlat thung si. A hlauhthawnna avanga a awmdan hamhaih tak te chu hmuh nuam tak ni lo mah se, ka tan chuan hmuhnawm a tling zel mai a. Ka awm ngheng a, zawi tih hriat taka a thu te chuan duat taka enkawl leh zual thei tura dinhmun chilh chu min ti chak rum rum mai a. Mahse ani hi Inje thisen kai a nih chhung chuan chutianga ka awm chu a rem dawn lo. Chuvang chu a ni ngei ang, tun hun chiah thlir tura ka infuih ve tang tang ni. A nu dam lo awmpuiin kan pahnihin tlaivar kan tum a, dik tak chuan a taksa a hah hi ka lo hlau ve em em a. Chuvang chuan chawl hahdam turin ka hrilh ve bawk a, mahse ka hlawhchham chiang viau a ni. Rodo chungchang kan sawi a, a nupui neih dan tur kan sawi kai chuan Rodo nupui neih nia nalh taka a inchei tur hmel ka lo ngaihtuah thleng leh diam tawh a. Chu chuan Elmas chhungkua hnaih tir dan min ngaihtuah tir leh a. Engtiang taka a thlakin nge ka ngaihtuahna hi ka sen zo zai pawh ka hre seng lo ve. Zanlai dar khat a pel tawh a, Lisa chuan iPad-ah movie enin sofa-ah chuan a thu thluang diai a. Kei chuan a coffee siam tui tak flask-ah a dah chu laptop khawih pahin a khat tawkin ka in deuh reng a. A rawn hawi phei zeuh chang hian ka lo melh hman ziah thin. I mut a chhuak em tiin a headphone vuah lai chu a la sawn ziah bawk a. Chhuak lo ve tiin ka lo chhang mai thin a. Kan thil tih lai ve ve kan intihsan leh mai thin bawk. Nakin lama ka hna atana ka tih chu hunin remchang min siamsak zawk avangin ka ti zo der mai a. Ka piah a, Lisa, sofa a thu ka va en chuan a lo mu thlu bem tawh a, sana ka en vat a. Zinglam dar thum a lo ri tep a, ka thutna atang chuan thovin ka mut that tir a, puan ka sin that tir bawk a. Tui taka a muhil lai chu hmuh a nuam tak zet. A biangah chuan dim tein ka chul a, a hmui ka khawih thlen chuan ka ngaihtuah loh tur ka ngaihtuah a ni tih inhre chhuakin ka ding a, thawk ka la vak a. He Melissa vang hian ka inthunun theihna hi ka la hloh ngei ang le. Rodos POV. Ka tum lawk angin thil kal chiah lo mahse Ibrahim min puihna zarah thaw a veng huai mai. Ka pa nen vawiin lama kan titi dun theih ka rin laiin ka tan hun a insiam leh thei si lo va, ve ruk nei runin hun ka hmang char char mai a ni. Zan lamah ka nu a tha lo tih ka hriat ngat phei chuan rilru a buai duh hle mai a, mahse Ibrahim a awm hla va, ka hlauhthawn ang em em chuan engmah a thleng ta lo bawk. Chairman nen ka nu Istanbul lama sawn chungchang sawiin kan titi dun a, ka rin ai daihin Chairman hian ka nu damna tur hian tih hreh a lo nei lo hle mai a, a khat tawkin min chhuan zia a sawi chhen a, a tul ka ti viau lo nain thil hriat nuam tak a ni. Ka pa chanchinah kan lut leh a, hai rual lovin Chairman hian ka pa kha a lo ngai tak zet thin tih ka hriat belh leh a, kei pawh hian ka ngai tak zet a ni. Kan titi tawpna lamah chuan Adail hming a ri leh ta tlat mai a. Adail hi ka haw lo va, ka ngaina tak zet zawk a. Mahse chhungkua din tur hian huaisenna ka nei lo a ni. Tu emaw chungah rinna ka nghat thei lo nge, keimah hi ka inring tawk lo pawh ka hrethiam bik chiah lo. Kar tawp chawlhah i thiannu chu kan ina chaw ei turin i rawn sawm dawn nia, Chairman in a tih chuan hriatthiam loh hmel takin ka melh a. I thian tha ber chu mawle a rawn ti leh a, enge awmzia ka pa ka ti hu mai. India chhungkaw lakah ka rilru hi a tha vak lo tih chu ka hria a, mahse i nu lo enkawl sak tang tang tu che chu ka hmu ve duh alawm a tih chuan thil ka man chho thei ta deuh a. Tunge hrilh che a, rin ka nei nain ka ti ta tho va. Ibrahima'n tukin khan min rawn call a, Marmarisa a thian tha ber. Nula fel takin a enkawl sak char char a, a rawn tih luam kha a tih chuan ka sa phat mai a. Ani hi a inrawlh lohna turah a inrawlh thui ta mah mah a ni. A khat tawkin a rawn lang mai a ni ka pa, ka ti ta ngawt a. Chu pawh ni rawh se. Kar tawpah hian Adail nen inhmelhriatna te nei se a tih leh ngat phei chuan an thil tum chu chiang takin ka hria a ni. Ni e, Ibrahim hian ka nau thusawi chu ka awih zel dawn tih a hria a. Adail ngainat tir a, a bula nei mai tura min ngentir a tum a ni hrep tak chuan. Ka pa, nuam a ti lovang, bakah ka nu awmpui a ngai alawm tiin ka hnial a. Chuvang tak reng chuan alawm, naktuk lama i nu sawn chhuah nan ruahmanna ka siam a tel sam met mai si. Istanbul lama sawn a nih chuan ani chu Marmaris lamah a awm ka ring a, ka ti leh a. A theih loh, i rawn hruai ngei a ngai ang. Ngenna a ni lo, thupek a nih chu a ti ta bur mai a. Ia ta em ni Ibrahim? Ka nau kha theihtawpa venhim ka tum zia pawh i hriat kha phone a pick up ve leh ka ti nghek nghek a. In beng dai rawh Rodo. I nau hi biru reng turin i duh em ni a rawn ti ve thung. I lo puitling ve viau tawhah ka ngai a, engkim ka hrilh che a, ka tih loh tawp tur ka ti nih hi ka ti bul hmak a. Lisa phur zia i hre lo a nih kha Rodo. I pa kha hmuh ve a phu i ti lo vem ni? a rawn tih chuan, Heng thil hi a dail vang chauh a ti i ni tih ka hria alawm ka lo ti hmiah a. I ngaihdan dan le, mahse chutiang atan chauh chuan ka ti hauh lo a ti ve thung a. A nih leh engvang nge? I ngaizawng chu a ni em lo maw ka ti chiah chu enga a rawn ti vak mai a. Ngaizawng miah suh ang che, engmah kal fuh dawn lo va nia, a tan natna bak i ni dawn lo. Aw chuai raih chuan ka ti a, Engtikah mah ka tina ngai lo vang, nangmah ka tihnat ngai loh tur ang chiah hian pangai takin lak tum rawh. Nupui neih loh chuan kei hian ka nei thei dawn lo asin, engati nge i hriatthiam theih loh? Ka nu leh pa te rilru buai zia hi i hrethiam lo anih kha Rodo a tih chuan sawi tur pawh ka hre lo. Call chu ka ti tawp ta ringawt a. Pakhata buaina pawh hi a tawk viau asin le. Engvanga buaina dang rawn awm belh leh zel nge a nih ka hrethiam tawh lo. Vawi khat chaw ei hona Lisa an hmelhriatna hi tawp mai dawn se kei chuan pawi ka ti miah lo va. Mahse, a hnu leh ah a nihna dik tak hi hriat ni ta se ka venghim zo lo vang tih hi ka thil hlauh ber a ni. Melissa's POV. Nilengin ka nu bulah ka tih thin ngai ang bawkin ka tap leh chawt a. Ibrahim erawh zan hmasa lama a men tlang vangin a pindan lamah a hahchawl mek a. Vawiin ni zet chu ka mut a fuhin ka awm a nuam kher mai. Zan hmasa lama tlaivar tum ruh viau mah ila ka lo muhil daih a. Rinchhan tur dang ka neih vang pawh a ni mahna le. Min tihlim em em tu nia ka hriat chu chiang mang lova ka han harh a, ka piah lawk a, nui hmel pu sanga min lo thlir reng tu kha niin ka hria. Ka lo mutthilh palh avangin thupha ka han chawi a, ani chuan zan hmasa lama ka coffee siam sa flask a ka dah sak chu no ah thliin min rawn pe vat a. Vawi engzat nge a chet dan kha ka ngaihtuah nawn pawh ka hre lo, ka hlimpui tak zet a ni. Number save lo atangin call ka dawng a, ka chhan chuan Elmas company chairman a lo ni a. A tirah chuan min ti hlau lek lek a, mahse kan han inbiak zel chuan a lo nel awm phian mai a. Ani chuan kar tawp lama an chhungkaw zinga zanriah kil ve turin min rawn sawm a. Zan hmasa lama Ibrahim thusawi chu ka hre chhuak zawk mai. Ani hian a tih tak tak ka ring miah lo asin le. Rodo thian tha ber ka nih vanga min kawm a chak thu te chu a rawn sawi a. He thil hi Rodoan a hre tawh ang em? Hria se engtin nge a ngaih chiah ang le? I pa hnen atangin call ka dawng a, Ibrahim nena zanriah kan kil dun lai chuan ka ti a. Ni e, ka pa nen kan inbiakin ka sawi alawm a ti ve mai a. Hei hi Rodoan a hria em ka tih chuan hre tawh anih hmel, nichin lawk khan kan inbiah e a ti ban deuh chat a. Engtin nge tih a hriat chak hmel zet chuan ka lo ti a. A lungawi dawn lo tih ka hria alawm a ti deuh nghut a. Rodo lungawi lohna engmah ka ti lovang ka lo ti vat mai. I lungawi lohna tur pawh a nin a ti ngai lovang. Nupui nei turin i duhsak lo em ni? ti zawngin min kar ta daih mai a. Chu chu eng nge i pa dawt hrilh nen hian inzawmna a nei a? ka ti ta hlar mai. A chhan chu nang hian Rodo leh Adail inkar nasa takin i siam tha thei a ni, beisei nei hmel zeta min enin a ti a. I pa hian a thian tha ber hmelma fanu ka ni tih hre chhuak ta se, Hlauthawng takin ka ti ve thung. Chutiang a thleng lovang. I nu pawh a enkawl duh a nih chuan a pawisawi lo zawk chungah engmah a ti lovang inring tawk tak hian a ti a. Naktukah ka nu sawn chhuah a ni dawn tih i hria em? ka ti ta daih thung. Aw, ka pain engkim buaipui turin min tia lawm. Naktuk tuk lehah kan bazar dawn nia a ti leh mai a. Engvang chuan maw? Hrethiam vak lo hian ka ti ha a. A tuk leh lama i thawmhnaw hak tur en kan mamawh lawm a tih takah chuan thawmhnaw thar ka mamawh lo. Thawmhnaw lehna atan ni lo pawisa hmanna tur dang a tam lutuk Ibrahim ka ti chang fak a. Chu chu kan chhungkaw lam atanga thil pek a ni dawn alawm ka rin loh tak hian a ti leh a. Elmas chhungkua chuan mikhual inneih dawn apiangin an thawmhnaw hak tur in lei sak zia ni maw? Lungawi lo tih hriat tak chuan ka lo ti a. Ni chuang lo ve, ka chapona i ngai em ni a? a ti hmuk a. Tunah khan i chapo ka tia mi? Inhnial cho ar hian ka ti ve thung. I nge mawn le? I tawng duh dan chu a mak hle mai a tih chuan nang zawk kha mipa ve si i rilru a te ka lo ti hmak a. I bulah hi chuan pangai takin a awm hleih theih lo nih hi, beidawn hmel tak hian a ti a. Lalpa leh min ti hah tak zet ka ti ve hmiah mai. Kei hian maw? Mit thim khap chunga a tih chuan ka lu ka thing leh lawi a. Ka bula bazar tur chuan lo inring ang che a ti hmuk a. I thu hmel hle mai ka tihsan mai mai. Ka thuna ah te chuan thu ve e a tih rual rualin engvanga ka chunga thu neih ve ngawt tum ngei nih kha zet hian ka lo ti a. Ka partner tur i nia lawm, awki ngeiawm tak hian a ti leh mai a. Enga? Ka lo ti nghek. Partner ka tih khan inngaihzawnna lamah i lo ngai a nih chuan ka insawifiah a ngai ang a ti a. Rang zet hian chutiang zawngin ka ngai lo ka lo ti ram hmak a. Dawhkan chu ka thawhsan ta daih a. Ibrahima'n eng emaw a rawn sawi em? Rodo nen phone a kan inbiah chuan a rawn ti a. Aw, Mister Elmas pawn min rawn bia a, ka lo ti tha ve mai a. Thil tul lo tak a ni tiraw? Zuai ruih hian a rawn ti a. Ni lo ve a, ka phur tawh lutuk asin ka lo ti deuh tlat pek a. Chuti maw? I lo hnial ka ring asin a ti ta nuah nuah mai. I nupui hual hmuh theihna chance ka bawhpelh duh i ring em ni? Nui pah deuh chuan ka ti a. Ka nupui hual a ni lo ve, a ti bung viau mai. Rodo, luhlul chhuahna chi ah i ngai a mi? Hetiang ang aia chhungkaw tha hi piang nawn leh pawh ni la i hmu tawh kher lo vang. A ni em? Thlem titih hian ka ti a. Nih te chu ni e, a ti ve mai bawk. I hna ringawt i rilruah dah lo la, chhungkaw din chu i tan a hun ve tawh tak zet a nia ka tih chuan thawk a la vak ri chu ka hria a. Rodo, ka nu leh pa thil tihsual vang khan i hlauhthawhna in a kiansan thei lo che tih ka hria lawm. Mahse khatia awm tawp tur kha chuan ka duh miah lo che nia ka han ti leh a. Ka tha lawm Bawihi, ka la inpeih lo deuh mai a nia ban deuh chat hian a rawn ti a. Thil reng reng chu duan lawk vak ai chuan chawpchilh taka tih hian a thleng dikin a fuh zawk phian zel a nia ka tih chuan a rawn nui huk a. Rodo dinhmun hi ka hriatthiampui tak zet a. Ka nu leh pa tihsual vang liau liauin a nun pumpui hlauhthawn rukna nen a hman chho a ngai a. En mai a, pa chak tak ang a lang si hi a thinlung erawh a no em em thung si. A dail hian heng a mizem tak tak hi a hre chiah angem tih chu ka rilru tibuaitu ber a ni a. Hmeichhe tha tak a nih ka beisei a, chu chu ka tawngtaina pawh a ni. A ni kawmchiana, Rodo tana mi tha a ni chiah angem tih hriat chu ka thil chak ber a ni a. A tul a nih chuan Rodo enkawl dan tur hrilh pawh ka inhuam ngei ang. Istanbul khawpui atanga hmun hla lutuk lovah ka nu chu sawn a ni a. A hmun chu sawifiah thiam phak bak a nuam leh hahdam thlak a ni a. Compound zau takah in pathum vel lian lem lo mah se nuam em em mai a awm a, chu chu Elmas chhungkaw ta tho a ni awm e. Ka nu chu chung in pathum zinga pakhatah chuan dah a ni a, chutah chuan kei, doctor leh nurse te pawh kan cheng ve nghal dawn a ni. Marmaris ngai viau mah ila. Ka beisei aia nuama kan awm avangin ka lawm rilru hle mai a. Ti hi chuan Rodo pawn min riahpui thin mah se, heta tangin company lamah hna a kal thei tawng a, chu chu ka thil duh ber pawh a ni. Kan thlen hmasak ber zanah chuan Rodo rawn kalin min riahpui a tum nghal a, Ibrahim-a erawh a haw ve thung. Dik tak chuan ani a lo awm ve khan nuam ka tiin ka khawharna pawh min hnem em em a, a awm loh meuh chuan ka lung a ti leng rum rum mai ni. Zanah chuan ka nu a rawn tho kang ve thei a, mahse Rodo a hmuh apiangin a tap dawn titih zel a, kan boruak a rit churh mai. Ka nu dinhmunah hian ding ni ila, keipawn inthiam loh vang leh lawmluat avangin ka tap ve ngeiin ka ring a, ngaihdam te pawh ka dil hial ang. Chung em ka nu chuan a ti lo va, mahse awmdan atangin ka hrethiam vek a. An nufa inkar khi nasa lutuk hian kei ngei pawh hi min ti na a ni. Nangmah in i awmpui duh em? Pawna Rodo amah chauh a a lo awm ka hmuh chuan ka va ti a. A ngai lo ve, min hre ve chauh tihna maw ni le a lo ti a. Nimin khan a rawn harh tha lutuk a, thil awm dan vel ka hrilh nual a, Ibrahim-a nen pawh a inkawm nasa lawm nui chungin ka ti a. Engati nge chu chu nizan khan min hrilh lo va a ti deuh hmuk a. Hmu ve phawt la ka duh lawm, i hlim em ka ti leh rih. Aw, i hlim nana ka tih vek a nia, i hlim chuan ka hlim a ni mai. Ka nu tan i ti nasa zawk tiin a ban chu ka van a, amah ngheng chuan ka mei mitchhing a. I chau viau a ang, min duat tih hriat tak hian a ti a. Ni lo, hetia awm hi nuam ka tia lawm ka ti ve thung. Chuti maw? I duh duh hunah i awm thei alawm a tih chuan office i kal lai pawhin maw ka tih chuan a nui huk a, i zah loh phawt te chuan a lo ti fiam a, ka zah ka ring lo. Ka bula i awm chhung chuan mahse a dai khan ngaih loh lamah a ngai palh ange nui har har pah chuan ka ti a. Chimawm hi tu zirtir che nge a ti nung nung mai. E nangmah, i chimawm theih zia kha i la hria em ka ti a. Ka chimawm zia hre tur chuan i nau mah mah ni, engmah i hre tawh lovang a ti deuh tlat a. Engkim ka la hria, min kalsan lai pawh ka la hria ka ti zawi sep a. A ṭan leh dawn ta a lo ti a, nuam a ti chiah lo niin ka hria. Ka ngai thin em che lawm Rodo ka ti leh sap a. Keipawn ka ngai thin che lawm a tih chuan i ti tak tak em? Ṭah aw lek lek chuan ka ti a. Aw, tunah chuan naupang chhia i ni tawh lo va, puitling taka awm tawh tur i ni tih hre reng rawh aw tiin ka biang lehlam lehlam chu a chul a. Awm lo la chuan ka nu ka chan anga ka khawvel hi a thim vek ang. Ni lo ve, a hun takai bulah ka rawn thlen hi tiin ka chal chu a rawn fawp zauh a. Natasha rawn kal ve thei tawh dawn a. Chuti maw? A lawmawm hlauh chu Rodo chuan a lo ti vat a. Nia, nang pawh i lo riah kher zel a ngai tawh lo vang a ka lo tih chuan, Ni e, ka ring tawk che u lawm a ti ve a. Chuan maw Rodo? ka tih leh chuan zanriah kilnaah chuan ka kal angem a tawng hmain ka ti zui a. Kal turin ruahmanna i siam vek tawh emaw ka tia, mak ti hmel tak hian a ti a. I phalna la lo chuan ka kal thei lo. Ibrahim nen naktuk lamah in bazar dawn a ni lawm ni a tih chuan ka zak lutuk chu ka sa pawp pawp in ka hria a. Ah, kal kher a ngai em ni kha kha ka ti ta ngawt a. Aw ngai e, kalpui che ka duh viau nain hun ka nei si lova a tih chuan ka nui tawi viau ringawt. Naktuk chawhma dar 11 leh chanve ah ka rawn lam ang che, i lo inpeih dawn nia tih message ka dawn chu ka chhiar zawh chuan ka ner nang a. Film ah a changtupa ang mai a chet a tum ni ber hian ka hria a. Natasha rawn thlen tawh avangin Rodo pawh an in lamah a phei a, keini pahnih chuan ka nu awmpuiin Rodo chungchang kan sawi a. A lo danglam tawh zia leh puitlin tawh zia chu mak kan tih thu sawiin kan titi dun siam siam a. A khat tawkin ka nu chu a rawn nui leh sak thin a, kan titi a lo hre ve a ni ngei ang. Natasha nen chuan in enin kan nui leh ringawt thin a. Sawi loh ka tum viau nain sawi chhuah ka chak tlat si. Natasha bulah chuan Ibrahim-a chungchang chu ka sawi chhuak ta nge nge a, engvang chu nge ka hre lo. Ka sawi ka sawi takah chuan ani chu ka ngai veng veng mai a. I duh ni tiraw? Natasha chuan mit ko san ak pah chuan a rawn ti a. A teuh lo mai. A bula awm a nuam ka ti mai mai lawm tiin ka lo pha vat a. A nih loh kha, ka hria lawm intifing zet hian a ti a. Nang nu hi a ka ti nghat ringawt. Enge, a chanchin i sawi zawng ringawt pawh khan nuam i ti nia. A bula i awm dan ka hmu chak ngawt mai a ti leh zel a. Chutiang chuan i lo ngai em aw? Kei ngei pawn ka hre lo a nia, ti el deuh tak chuan ka han ti a. Aw, ka hre chiang lutuk mah mah che, a lo ti duh lek. Natasha sawi chu a dik chiah a ni. Engtik atanga inṭan nge tih lam chu ka sawi mai thei lo. Mahse, eng emaw ti lai atang khan a bula awm nuam ka ti em em a. Keimah a thawh dan chu dang tak a ni. Kan bula ni rei lo te a lo chen chhung te khan a hmaa ka awm dan ang lo takin ka awm hmunah khan lan nalh loh hlauhna ka nei tlat a, a bulah khan chet chhiat te ka hlau tak zet a ni. Ngaihzawng anga ngaihtuah ngam chi ka ni lo tih chu ka inhre chiang teh meuh mai a, mahse ka thinlung hi ka duh duh dana ka control theih a ni si lo. Ka zan mu te reng reng chu ka helhhawl emaw tih mai tur hian a tuka Ibrahim-a ka chhuahpui hun tur mawlh chu ka ngaihtuah a, enge ka hak ang, engtin nge ka sam ka ti ang? Hetiang ang ngaihtuahna hi hmeichhia ten date an neih dawn a, an ngaihtuah nasat thin zia chu ka hriatthiampui ve ta chiah a ni. Kan in date dawn lo tih chu ka hria, mahse ka tan chuan keini pahnih chhuak dun tur chu a danglam tlat a ni. Chawhma dar 11 a rek chuan ka inpeih diam tawh a, ka mawipui ber a ka rin ka thawmhnaw ka inbel ve a, chuan makeup tlem ka hmang bawk a. Makeup hi hmang ngai lo tawp chu ka ni lo va, mahse ka hman tawh lohna a rei viau tawh. Kha mihring pa vang liau liau khan ka han hmang leh chu nia, mawi a ti lo ang tih mawlh a ni ka hlauh ni. Common room ah Ibrahim nghakin ka thu ran tawh a, dar 11 leh minute 20 velah Pawn lama motor ri ka hriat chuan ka lungphu chu nasa takin a rawn rang a, ka zam chhe mai tihna em ni? A ni thei lo vang. Amah hmuak turin kawngka pui lam ka pan vat a, nui sangin ani chuan mi rawn pan a, a hmel tha tak zet a ni. I lang dang kher mai a rawn ti a. Danglam vak pawhin ka lo inhre hleinem ka tih chuan ka aw chu a khur titih hian ka hria a, ka han thian lui kharh a. I nu ka hmu zuai ang a, kan kal dawn nia a tih chuan ka nu room ah kan inzui lut a. Ka nu pindana kan luh chuan Natasha leh nurse pakhat an lo awm a. Ani hi Natasha, ka cousin a nih hi. Istanbul ah hian a cheng a ka tih chuan Natasha chu lo tho vat a. Chibai, Ibrahim-a i ni ang tiraw? Natasha chuan a lo ti vat a. Aw ni e, ka hmu che chu ka lawm khawp mai tiin a inchibai a. Lisa, i sawi dik chiah. I la sawi uar lo mah mah, Natasha-in a rawn tih chuan ka sa chhuak vek thei. Ibrahim-a chuan zawhna mitmeng nena mi rawn en chungin, Eng maw? a rawn ti ha a. Engmah, ka lang Ibrahim, tih pah chuan ka va kai a, ka chhuahpui ta a. Eng maw engmah ni lo chu, car kawngka min hawn sak pah chuan a rawn ti leh a. Engmah ti na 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 a, tiin tum barin ka thu lut a. Maw, han sawi la, tiin min hnaih set ah a rawn tawng a, ka mur chhuak vek thei hialin ka hria. Ibrahim ka ti ringawt a. Aw le, a mit ko san ak ak pah chuan ka mitah tak min en a. Car kha khalh mai mai rawh ka tih chuan a nui suk a, thu lutin car chu a start ta a. Tunah hian ka ngaihtuahna i hria em? a rawn ti chhuak leh thut a. I ngaihtuahna ka hriat thei ring a maw? nui deuh hak pah chuan ka ti a. I inhmeh tur awm ang thawmhnaw ka ngaihtuah mek a, i inhmeh hlawm tak zet a lo ti daih a. Chutiang leh zel min ngaihtuah sak avangin ka lawm e, ngeiawm ang reng tak hian ka ti a. Umm, i lawmtu sawina chu pum a ni e. Ka tawng dan haw duh miah lo hian a lo ti leh mai thung. Hetiang hian em ni hmeichhia i chhai thin a, kha zet hian ka ti a. Tunah hian ka chhai che engah min ngaih i tum a maw a tih chuan ka zak leh hnuhnawh a. Ni chuang lo ve, thawmhnaw inbel tih vel kha a nia ka tih. Hmeichhe lung tih awi nan a tha phian ang, pah nuai chuan ka ti a. Chuti chu i lung a lo awi ta em em a mi? a lo ti leh a. Aw, ni mai mai teh se, Mister Elmas ka ti ta ringawt mai. Dawr changkang takah min luhpui a, ka inhmeh tur awm ang kawr la chhuak turin a hrilh a. Kawr sawm chuang zet chu an rawn la chhuak a, a mal te tein ka ha chhin ta zel a. High school leh college ka kal lai kha chuan hetiang lam hi kum khatah vawi hnih khat vel chu ka ha ve tawh ngei a. Lal fanu ang maiin ka inhre thin. Ka nu dam lo ka baipui tak hnu hian hetiang ang lam hawi ngaihtuah hman pawh ka ni ta meuh lo va. Tuna kawr man to leh nalh tak tak khan ha chhin leh zel hi mumang a ang rum rumin ka hria a ni. Ka thawmhnaw hak chin apiang chu inhmeh ka inti rilru thei hle a. Ka ngaihbel nge? Ibrahim-a chuan hmuhnawm ti takin min lo thlir reng ni hian ka hria a, chu chuan min ti zam lek lek dawnin ka hre hial a ni. Ani chuan ka duhthlang turin min hrilh a, duhthlan tur ka hre thlawt lo va. Ani pawh chu beidawng tih hriat tak hian a nui tawp a. Kawrfual pakhat, ka khup chin vela fual nalh zet mai, maroon rawng chu min thlan chhuah sak ta a. I bialpa chuan i inhmeh tur zawng a hre hle mai, Dawra thawk ten an lo tih chuan. Ibrahim nen chuan kan in en a, kan nui ringawt a. Inthar lawm nan zanriah kil turin min sawm dawn tlat a hriatna ka nei, kar khalh chung chuan a rawn ti a. Keima'n maw ka lo ti hu a. Nangmah lo biak tur dang an awm em ni a tih chuan ka zak ru viau a. A, englo ania Ibrahim, ina hnathawktu an awm tawh si lova ka ti nawi nak a. Chuan engtin tiin min rawn melh zauh a. Ina hnathawktu tur ka phut lam a ni lo ania. Natasa awm tawh a, bah nuai chuan ka ti leh a. I sawi tum chu han sawi vat teh, nui hak hak pah chuan a lo ti mai a. I chawhmeh duh zawng ka hre lo, ka ti tawp mai pek a. Aw, chu chu mawi buaina, nuih za aw hian a ti a. Umm, ni e. Bakah bazar te a ngai a, engmah leh sa kan nei lo, ka ti leh thuai thuai a. A nih, zanriah rawn ei tur chuan min duh em? Aw nge ai a lo ti a. He pa tak hi chu aw. Min ti a thei tak ngial dawn. Aw, ka ti leh ta nge nge a. Kha kha ni mai lawm. Chawhmeh tur leiin kan kual nghal dawn nia a tih chuan ka lo bu nghat a. Awle, zanin atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a. Naktuk hi Pathiani a nih angin ka serh leng a, Pathian zar kan dam chuan kar thar lamah rawn dah chhunzawm leh ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Pathian ni nuam leh hlawk thlak tak hmang turin duhsakna ka hlan cheu a, chanin atan chuan inzavaiin muttui mang tha leh vek bawk u le.